Lal fanu Rengpuii le hnamchawm pasaltha Lianruma Bung-15 atuk khua alo vara tuk chuan barma si chuan an khodaya upashil khu male Lianruma chu kalin upashil khu ma chuan upalian ngora chu karin dan che ani amel khachik takin kalau en renga a hlau thong mel kha anui zat thlak viau zo kani kan khwa hi kangralin thu chhevek ma se poiti na anei hau don lawani kha inu te chungchang thuwa kan dop ngal top mai do nem ni a hanti sa sa a Lianruman a chan ma chuan an din na pi a chuan rirek thom hi an hria a an hoi phei dun ngal wata beng chikarin thom rik na lam chu an en dun kar mai chuta Lianruma chuan thom dim taka kalni om tak chu hria in upashil khu ma chu tong chhun zom ribar bar tur chuan a han zai zira ani ero chu thom an hriat na lama chuan dim takin a phei chem chema mi pakhat in saseng tum ni om tak thom dim mel fashana kal chu a muta renga nunglama chhona wang chuan tunge ti a hemai theisi lo Lianruma chuan tunge ini ti in han auzui thata chu vele chu pa chu hoi po hoi let lo chuan atan ta phut maya Lianruma po chuan ngalin upashil khu ma chuan an tlan liam na lam chu a thlir zui vong vong mai Lianruma chuan ami pa chu karlova phathwa hin a hnung zanga chuan han tloa chu pa chu tlubok khup thorin Lianruma chuan a han phi thozui ngal lopa a mela en chuan a hriat ngai mi ani haulo Lianruma chuan tunge ini a engwanga min lo en tharunge ini a hanti khurkhura ma se channa adong lo Lianruma chu rum zetin amel tur khai maya min chang du don lo mo kan lalma a chuan tunge ini chia chu isoi don khopalom Lianruma chuan a hanti sapa chu pa chuan zamhmel pumap lo chuan upalian ngora chu tunge ani shevelo ma ila a chungchang thu in soiti a shat zongin alom hau lawang a hanti let ve kha kha a thamlo mel zetin Lianruma chu a en kalmai Lianruma chuan min vau ve ti na emni kan lalma a chuan kan thu soi ishat ang zong zong te chu isoi vek don nia ka hlau iring emni poi ka ti therte hleinem ti in chupa churam hrui chuan akuta aphuara anor kalta zot zot mai upashil khu ma chuan Lianruma le a mel ala mu ngai lo tlangwal pakhat run in chomphei nok nok a mu chuan liante kha engti ziange hei khoilam mi nge ani a ti in alo zot ngal chuk chuka Lianruma chuan kala shebik lo kan lal hne na shwaila kan hre chom mayang hei hi kan khon bol upa shil khu ma ani hi kan lal hne na chuan kan thu soi isha ruk ang te chu isoi vek don nia a hanti le sala upashil khu ma chuan chei kan thu soi te khalo shevek ani mo liante kan lal hne na shwai ngot zong a fel hlil deuh lo mo ati chuan Lianruma chuan makti mel takin upashil khu ma chu a han ena engatimo a hanti ha a upashil khu ma chuan a che dan renga kan khwa min ron en thla ti a chiang renga a sahimnan do thu phwa chopin engpo soi thei ti kan ngai to thlena nga yani kan upa lian ngora fin zia po ishat kha ran lo nai ti la thil chiang sa ati chuan Lianruma chuan lung kutum tiat aya lian ma chu charin chu pa chala chuan a chuta fok maya a han nekle chora chu pa chu ni khoshelovina thluzui ani maya ka pashil khum khwa lowalut masala abak chu karon ching fel vekang a hanti a upashil khum chuan Lianruma chuan ruwa man na fel fai takanei ti shat shethiam main I helovin khwa chuan alet ngal wangwanga an khodaya rei tok fang a thutnu chuan Lianruma chuan chu pa chu a han en chianga ami man pa chu alo thi der zok hi alo ni reng mai a chaldara tak alo chu fukher nen Lianruma chuan apoi chuang love ti zui sapin chu pa chu apulpa akalpui tawang wang mai khwa alu chuan Lianruma lo mu apiang te chuan an lo en zui zela a thenin an zui ngal dat bok lalmual zol zawlaya chuan chu pa chu ngat dotin ama chu lal ina chuan alut ngal zata upalian ngora po alo thu khar mai Lianruma chuan lalpa ral an lo hnai ani a hanti ngala lal swak chinga chuan eng thu mo isoi ral an lo hnai itia lo ti in phok hra chuan han zota Lianruma chuan olalpa
engzat chia nge an ni chu ka shebik lo tuk in khan daivel ka fange ka ti a kan khwa en thlak tum tu ka hmu ani silain min tin si a injin lo lain lungcharin ka han voma a chaldara tak ka vom fu a thu zo fe emopo idu don veinen ma se anu ka chat zui mai si ati in do thu chu a han phwa chop ve a lal suak chinga chuan che hei tuna tlangwal dang pahnih thum ve hruain ral ho chu khoya nge an in kula engzat nge an ni hriat vat angai ni chu ti in thu a han pot chat ngala upalian ngora chuan lalpa tuna ro shan rel a hun to lo lal lura khwa ati man chau ti a chuan ral an lo lian me kani hi lal lura khwa ngai to man kan ni emni lal suak chinga chuan athu soi lai chu alo po cha saka Lianrum tuna rang takin kal ngal ro a hanti chumzom le zata Lianruma chu man mo takin lal ina tang chuan a chuak zui ngala thangkima zaliana le rolo atene chuan ral ho chu khoya nge an inkul thi cheturin an kalyam ngala ral an lo nai ti chu khomi pui chuan kar lova an she ngala lalmual zol zawla ya chuan lam zol khomi pui te chu an tlim mur maya lal swak chinga chuan tuna Lianruma hovin tlangwal pathum ten ral chu an zu en thli thlai don ani a engma lo hlau su Lianruma te lo let le huna ral ho chu an om mun khwar na nge kan zunang cheng don ani ti in a khomi pui te chu a han tong thlamwana upalian hora chuan arwa manna atlol chupoi atikher maya lal suak chinga chu lal lura laka aril ru anem manang ti ahlau tak zetani so nu hera chuan Lianruma te chu lo let le to in lal in lama chuan a chho ngala upa ho pu an lo kim thap mai upalian ngora mel chu du lo rai ang mai atum wow maya arwa manna atlol ta ka si chuan Lianruma le upashil khuma chu anin mel le zak thina Lianruma chuan lalpa lal chhon lenga mi le sa te anni si ruama khwan an inkul meka tuk in lama mi kha an mitir nge ni in an mitir thurun thlendana zirin zan rei mudre hunan nga kani ti in athushiat ang te chu a han soya lal swak chinga chuan lal chhon lenga chu ka shil chiang viau khan ka shesi a ka kholam hoina tlangwal te siam ala ron lektir tal animo tlang awpa tuna ka tlangwal te an siam ne ang nen lal tual zola kal khom ngal tur a han ti a tlang awpa chu manmo takin a chuak zui ngala lamzol kho tlangwal te chu kar lova an siam ne ang tho chwa puin lal tual zola chuan an pung khom ngal tuka lal swak chinga chuan lal chhon lenga mi le sa te anni tu ma nung dama chwalo tur wal upa lai ba ta hovinin kalanga kan tlangwal te thanghlanin khomi puite tu man khwa hi chwa san tur ani lo dai na ya po kal lo tur ani ang le ka tlangwal hlomngai le hwai sen te u lal chhon lenga mi le sa te chuan engwanga min ron run nge ti zong ka kan she chawang tu ma zwalo tur ani top mai kal ro ule ati chuan lamzol kho tlangwal ho te chu ho durin lal chhon lenga mi le sa te zulu chil tur chuan han kal tangwa ngwa wal upa lai ba ta chuan an mudre thlengrok zok nga chi ani don si lo an mitir pa berla athi to si a real chuan an ron che chuak ngal mai don si a kan thlen thlak vele sai ngal pop ila a thamai lok mo ti in Lianruma chu a han ena Lianruma chuan an mitir ber ale le lok si lawa chuan an ngai thalo chu an che chuak rum du hialang ni e zukhlen thlama sa zetila che tho ngal mai thaberang ti in a han tui ni ve boka chuti mek lai chuan parvatui khotlangwal pali te chu an lal zel thuama thupek angin lamzol kholam an pan ve meka lal zel thuama hian amak pa pasaltha shangama thina a phubala turin atirani lamzol khwa a chuan khwalpang zin satya le an hming le tu kholal tui tlan nge an ni chu thup turin mingdanga inchal turin a cha a Lianruma chanchin te chu an lo hriat ve thu le Lianruma nge chu sapel puyan chak zia thu te soi turin ruwa manna an siamani
Lianruma pasal thatlawm ngai bok si chuan chutia ramria ka sapel puyan chak thute an han soi chuan sapel pui atum nge yang ti po an ring tlang thiam maya an ruwa man na anga Lianruma chau chu an ramria chhuwa pui thei ani chuan ramhnuaia a in ring lo lai chu ka pop mai turin le ti chuan Lianruma Lka nu chui a ol samnan an khwa a an let le ngal nal nalanga an pasal tha ber chu an ngai vendon ani ti chu thil chiang sa ani a khwa an ron chui thleng nge yanga ti chuan keinin chan khan thatak mai be chanin lamzol khotlangwal an pasal thathi na chungchanga phubalak tumalo thok chuak te chu kan lo chimi vek don ani ti in ruwa man na thatak mai siamin lamzol kholam chu an pan mai ani Lianruma te po chu kalve zelin khwa po athim ta viau maya ma se an khoram walchin le an kal thanna ani boka mei cherchilo pon an kal thei khop mai si ruam an thlen thlak ma chuan Lianruma chu kal masa in thom dim lo zeta kalin a fai fuk thlara rata sai tha khotlangwal ho chuan an mitir pa a riak an lo ngai mya mai hauki ma chu lamzol kho ho chu an ral muang viaw anyang mo aron fai fuk thlara rat mai a kan che ta fu mele an lo ti sap sapa an thom po an dim viaw lo nge nge chutia sai tha tlangwal te engma enghel nei lova an rik mar lai chuan lamzol kho tlangwal ho chu an lo in sem dara sai tha wal upa chuan e khai naute-i Lalnrama kan om hi rik lung na chi ani lo a han ti a Lianruma chuan Lalnrama in oma in film khur lo lua e mai thi vek bak ma bak in nei talove ti in asilai chuan a han tina chuta lamzol khotlangwal te silai chu arik hian arita zot maya sai tha khotlangwal te chu tu ma in ring man hek lo le an tluzui ngal phoka ma se an chi ai rei bik lo an silai chuan lamzol ho chu an han kap let ve thaka lamzol khotlangwal te chu aram chin shechiang jok le du thala chan mun be chana sai tha kho ho chu kap an ni boka sai tha khotlangwal te ngen mu chu alo thlon mai ani sai tha khotlangwal ten an ka lai khan lamzol khotlangwal te chuan an silai zen chu lo so le sok to in sai tha khotlangwal te silai ka rik atop rual chuan lamzol khotlangwal te chuan an kap let ve le ta thwai mai sai tha tlangwal te chu an thal le ta pheng phung maya sai tha kho pasal tha dai lova po chu tel ve in an lal thu chuak ani si a lamzol kho zol bu ka thil thleng le lamzol kho lal in le a kho chunga thil thleng te chu shevek ma se lamzol kho ho laka chuan a thal fang a thla lo thei bik si lo lamzol kho lampon an silai an kap ruak le ta thwai maya ti chuan ma ni chem tum theu humin an insar rino zui ta chok hlom mai karlova sai tha tlangwal rual te chu mi tlem te bak an ding chang talo an pasal tha ber dai lova chuan a hriam a the thlata bul mai ti chuan tlangwal ladam chun te po chuan an hriam chu an the thlave ta phak maya wal upa lai ba ta chuan e khai naute-i du tok ro an tlom zialan tirnan an hriam an the thlak sap to kha han hnung khir zung ula kan lal hne na ishwai thwayang kan lal suak chingan ro lo rel saklom te se a han ti zunga ti chuan sai tha tlangwal ladam chun te chu ram hruya an kut hnung sui sakin a zan chuan kholam panin an in chom hota a an holam chuan an man mo lem lo boka khwa an thlen chuan khwa po alo war vo to mai wal upa lai ba ta chuan pasal tha nangtlang han tlir ta che ati a Lianruma chuan palai bat keima a fe chuak le keima a thatho bik kanilova kan lal fapa hian hladau chamin tlang chu thlir jok te se ti in alo tang ve futa wal upa lai ba ta chuan Lianruma chu ma ni masial lo le tlom ngai thei tak ani zia te a hria ta wang chuan anor lui zui du ta lem lova ti chuan lal fapa chongwora chuan hladau a han cham ta wanga lamzol kho chunga mi ten hladau cham le tlang tlir thom an hriat chuan an tlangwal ten hne na an ron chang ti chu in shil non le shan pa po an ngai lo
kot chhuah lama an tlan phei hula ari khian an ri phei hul mai an mi man te ni lal tual zol lama chuan an ho phei dura lal in Lka puya chuan lal suak chinga le a upa ho chu an lo ding farmaya lal nu le lal fanu po chu in kai dun rialin an ding chuak ve a lal fanu Rengpuii chuan kanu Lianruma khu en ma te alang sarbikin kapa khwa le tui channa voi tam ke apen tu asin enga tinge kapa hian kan in copy arem ti lo tlat le heti khopa Lianruma nun na thapa abe pun anu beng bula chuan a han ti sa a lalnu chuan in chunga kai lutin chemte ipa hian i ma khwa le inom sakna tur chau angai tu awanga ni Lianruma zong tu tlukrual ani lo ma se pasala neitala ifa te thlengin hnamchawm ti ami te mu sit le diriam ani dona sin tin ipa po mi ten an demanga a fanu po hnamchawm tlangwala nei tir ti in kholal dang te thlengin an kam chetleu nan an mangkum kwa to don ani hria thiam tum ro ti in a fanu chu dwa tak mai na han chul hliawa lal fanu Rengpuii chuan kanu in ming chiat le in ming hliau hlawang main kadu le mangai em chu ka nein phal lova lal fanu Rengpuii chong chu arin tak em awang chuan lal tual zola mi pui pung khom le lal suak chinga thu soilai po chu atop chot mai lal suak chinga chuan a fanu chu han mel deuh rama lal fapa chong vora po an in lama atlan chho thuaya enge ni ta khatiai aw tak chiam ni a han ti a lal fanu Rengpuii chuan ka u nang chuan i she thiamang kiro kan mi ngai na te kan nei theilo ti shereng chung pu a ati lai chuan lal suak chinga chu thin rim takaron lutin a fanu nei chun chu a beng ta chor mai upa ho po chuan angai nan shelo tak zetani lal fapa chong vora chuan kapa enga ti rum nge aza thak e mai chongkam tha in isoi tlang te ang u alo ti thuaya lal suak chinga chuan ingai thu han soile te ti in a han tin le waya lal nu chuai lawi chuan khai atok ti in alo dom bet thuaya lal fanu Rengpuii chuan kapa khongai takin Lianruma ati le rual cha chuan lal suak chinga chu in hervuta ale ka pui tlang sang la ya chuan ading ang veng vonga athu soi tum chu a soi she ve hle mai a han thodeu hala lal nu chuai lawi chuan a pasal lal suak chinga thu soi tum chu alo rin hriat ngal thei mai lalpa khongain alo ti chuai raya lal fanu Rengpuii po chuan Lianruma a mangai luata khwa a mulek lo ti po a in che chuak rang kher mai ma se a thin lunga mangai na thiang hlim le du om par chuak mek chu a thup bo pui reng thei bik si lo lal fapa chong vora le upa ho chu lamzol khomi pui te ang thovin enge thleng mek an shelo chia wana samai si lal nu chuai lawi po chuan vora pa thutluk nai siam ma in i fanunun chevek tur hingai tu athleng masa angche remti sak mai ro alo ti tham ve twa ka lal suak chinga chuan ngun taka a in ngai to nu po chuan a kho pasal thale in nga na ber chu namchom tlangwal ani pia lama tuna tak phei chuan fasha chhungte nei lo chu adin mun ani to si a Lianruma anei tir chuan a thla te thlengin namchawm ti a hmu sit le mi te hnuai chhia ani don si chu a chhapa lal suak chinga sai lo lal ni le thakara leng chuan a fanu chu namchawm fasha tlangwal laka a phal rai ti a mi ten an soi tur chu angai ngam ngang lawani a thin lunga chapo ruk na riau om chu lian zokin a fanu nun po adon chang to lo Lianruma kha that ngal ro u ati chuak tangi nge a lalnu chuai lawi chuan karei athleng ta mo awahan poite lul em ati vong mai lamzol khomi pui ho chuan an lalpa thu chuak chu makan ti tlangin chet po che chang lo chuan an ka ho maya khon bol upa ho chuan an lalpa chu an endeu top mai lal fapa chong vora chuan kapa enge thil omzia hi engwanga ipasal thaber chu thattura thu pe nge ini alo ti chula tuna khan Lianruma kha that ngal ro u lal suak chinga chuan a han ti win le thata upalian hora po chu angai na shelovina hoi lol mai
upashil khu ma chuan lalpa engpoi hai nge thleng ta ti in ani pon thu holam le kal lam chu a shebik lo hle mai lalfanu rengpui po chuan a koto pa atang ti in chia in a sai lo lung lian le ril ruhai sen zet mai chu a po chuak ve ta man mo zeta tlan chuakin laltwal zola angai na shelo zeta ding reng Lianruma chu azukwa thlop maya lal suak chinga thin chu a urzwal hle mai rengpui ron chho ngal ro izak chai lovem ni karon hnu chho ma che hian ron chho rang ro a han ti zui twara lalfanu rengpui po chuan apa hlawa zam chhiat na hunani loti a sheve kar boka kapa Lianruma hi ka hmangai ani namchom tlangwal ani wang main mo ka hnai theilo I hming hliau tur I don wang main mo I fanu hi a hmangai I nei tir theilo eng angpa nge ini ngai chule heti khop hian anun na thapin I kho chan nan a ke pen lovem ni ati ve tan mai le mi pui chu lo phun murmura Lianruma chuan lalfanu chumak ti taka enin lalfanu ti bak lo chu soitur dang a shelo lal suak chinga thin rim chuan khwa po a mu chang to lo an pahni khan that ro ati zui twara upalian hora chu har chuak thutin lal in banglaya lalpa silai chu ala loka zena han so zui soka lalfanu la chu Lianruma ma dingin tuma kha pen khat po in ron pen nai su ka thu pe kani chu tolhnung ro alo ti ve cha a Lianruma chuan lalfanu ipa thu soi chu oila lal ina han chhoro alo ti ve sek mai boxi upalian hora chuan Lianrum kan lalfanu ilo ve thlem ve lamo iwangam zok ve namchoma kara fasha le ngal lalfanu omson ro khami bol hlole ten omkha ka handa tha ange ti in Lianruma lama chuan asilai chu atin ko wa mai lalfanu rengpui la chu omson atum baulo Lianruma ma a chuan ading tawa upalian hora chu a en ran mai lalfanu itana thatur ani chuan ka hliam she hau lawang che upalian hora chuan a han ti le a ma se lalfanu rengpui chu chutia han wauza mai chi ani bik ozong lo sai tha kho pasal tha dai lawa chu tal chwa tumin a thei top alo chwa ve mek boka upashil khuma chuan lalpa tong kamin soitlang jok te ma ni khomi le sa kan in tha hian kho chhiat na lam kan pan sau ti na asin ti in thulai lak chu alo tum ve na samai lalnu la chu alo tapur to boxi lalfapa chongwora ero tuilai rapin a omthung kan du tak te nei theilo she omzia le latzia chu a she chiang hle mai ma se le lama a farnu chu namchom tlangwal wangin atal buai mek boxi a anu bula chuan adingoi ringota khomi puite po chu anril ru a phir thwai mai an lal suak chinga lam an tangdon nge an kho chan thin tu an kho pasal tha ber Lianruma chu an hum him don ma se an lal thu niala Lianruma an hum himani zongin an chan chuan mai an chan po atluk phadon silo lal suak chinga chuan silai dang la in zena han so muk soka afan mu chu atin ve ta wang mai ma se afanu athi sen zom pui me chu athat theido nimni ni e wauzam atuma aka pani pon akelama kha chu atumani silai te an lek tak waya chuan nu naw le me che om tar chaklo jok te chu anin sa seng dwa mai lal suak chinga chuan tun chia ka soi to ang kalal ina hian ron chhoro thupe o tak chuan han ti le a lalfanu chuan chang lo Lianruma ma a chuan ading ngara apa chu a en kalmai Lianruma chuan lalfanu ipa thu soi chu zomro in ina han chhoro alo ti ve a ma se lalfanu chuan Lianruma kut chu a chel hit sau maya lal suak chinga chuan ka upa Lianruma khu lotinang che ati zorwal chuan an silai cheng chu an met perta lalnu chuai lawi chu che zui thatin lung chewan kai chuan atrap zui ta hom maya sai tha kho pasal tha dai lawa chuan ahun taka an phuar na chu talpi tin lalfanu le Lianruma chu abo thlurop mai rang taka thole ngalin
Lianruma chuan lal fanu chu kain atlan Chhiartpui tarok rok maya dailawali anaute po chu hunrim chang an hmu chu an hmai bik ho lo an sahim nan an tlan ve ta chiama lal suak chinga chuan tuna zui ngal ro u ati zui twara a khotlang wal te chuan rang taka zui ngalin an silai po an kap zui ngal thuaya sai tha tlang wal Lianruma te hnung lama tlan ho chu an tlu zui phaka Lianruma lal fanu le dailawate chau chu an dam ta an ni pathum po chuan ha po an soi theilo an tlan ngat mai an hnung dewa chuan silai arile un china Lianruma chuan lal fanu chu chulpika chuan a potluta dailawa po chu an bula chuan a biru ve ngala thangkima zaliana le rolo ate chu atlan chakpol ni in Lianruma te bi ruk na zona chuan ha ti hria takin an ron tho hloi hloma thangkima te hoi vel chuan Lianruma te chu an hmu a ma se midang an lo thleng chop chil to si an han din hlia dewa khonge an om khoilama nge an tlan ti chu an zot ngal sap mai thangkima chuan thanglama khwan ti in kong thanglam chu a kok zawa enge in la din khomwan zui ngal tur che u alom ti zui supin kong thanglama chuan an tlan liam ta veka an tlan liam felta ti a chuan thangkima chuan sai tha tlangwal thita te silai le fungki chempui alak chu pe in tlan ro u pasaltha ti in an ni pathum po chu rin hlel an kailo nan ti in midang ho tlan liam na a chuan man hmu takin an tlan liam ve le ngala Lianruma chuan kalome thangkim ka sherengang cheu ti zui sapin an bi ruk na chul pik chu an chwa san ta a man hmu takin kongpa ngai zo in an kalta zela ahla thei ang ber thleng photila a thari mai Lianruma chuan a han ti le tonga thui tok fang an kal le hnu chuan an hmalama chongri nok thom sha in Lianruma te chu man hmu takin an bi ru ngal thuaya an chongri po chiang takin an she theita an zinga pakhat chuan lamzol lal fanu hi a mel thaphian le ngal tu ber hian nge mo changdon le Lianruma kan da tha thei ani chuan kan lom man don tur la chu a tharo pui mai si atilar lara Lianruma te ho chu an in en sheka chuta an zinga pakhat chuan ke lal fanu ti vel ai chuan kan lal zel thuama lom man min pek tur hi nia ka du zok ni thi le dar kan nei chuan lal fanu chang ni lo nula mel thal te chu kan du kan thing thei to mai dona a han tilar lara pakhat chuan in chong tui tam dun mo min hmu te hi an lo om riaw wange lamzol khoram wal chinani hi kan om to alo ti tak hluka chuan chumi te pahni chu an ngoi dun ta maka Lianruma te chuan lo en rengin an bi rukna an kalpel hnu chuan Lianruma chuan han zui maya tuma ma se dailawa chuan lo dangin alu alo thing nara chung mi pali te thom po chu are zui ta ka chuan Lianruma te chu an bi rukna atanga chuak le zalin dailawa chuan khatiang ho khingle turin hunin nei ri lo in khotlang wal ten an zong box si cheu a ti to u ikal le thuayang u ati chuan tumlampo nation lovin an kal le tamop maya nileng chuan an kal ngata an ril ruwa chuan enge oma enge an ngai to tlan ni ang ti po siat har khopin atuama chu han in be bor an omlo an kal zela khwa po athim chu ani ruai tamai Lianruma chuan pukte alo omyal takin ria bo swal ngot ai chuan ati zia ang a ti in dailawa chu a han rona dailawa po chuan arem chang ngot takang chu kan lal fanu po a ha viau ta ve ang alo ti ve a lal fanu chuan ha love ka kal theilu tu kalom ti in melim sang chuan alo changa meicher an chingam si lova ti chuan thimzinga chuan puk omna tur om ang te chu an zong taruk ruka nakin dewa chuan puk lian vak lo nong deuh chep chuap chu an hmuta hlol maya an han thu ha chol wanga Lianruma chuan tikhan lo thu ha chol ula eitur engemo kavadap khomange ti ina tho ngal thara ma se dailawa chu lo tho chuak ngalin nilove keima hi kawawak chuak zo kange in khomi le sa ten an lo hmu che u chuan an that ngal du nge yang che ti in akal ta ngal daya Lianruma chuan a en zui wanga
puklu na tura chuan a han dinga vanlam hoi chhovin arsi alo pe un mai angai to na chu akal thuin lalfanu chu engtin nge ati ang ni e ani ang pasal tha chuan a hriat lo hmel ma a ma chon thei reng ani ti chu a in hre chiang ta hle mai chu a chapa lalfanu akianga a om chung chuan lalsuak chinga chuan a zong reng don ti la chu a beng tlukin a hre chiang si akianga lalfanu a om ve reng chuan anun na po ina tuar thei ani ti te thleng chuan angai to na a chuan a oma lalfanu in khati khop khan a hmangai na lantirin thi mai po a huam zia a lantir to chungpon a hmangai ani ti a shil ve ni ngat chuan lalfanu chu an khwa a da le du po ni se lalfanu chuan a kal san du don hau lo ti po a hre chiang kher mai tin upalian hmora kha anu thi na amo phurtu ani nge yem ti ala chian man si lo tin anu shangi ngei po kha ama upalian hmora kut twara boral ani aring lo thei talawa aril ruha lutuk chu a han hui deuh pap papa bung som pangana atop ta e